Kumin October thla a kan thupui zirbingna thupui atan Pathian biak inkhawm tih kan han thlang a, a thu awmzia zir chik ngai vak lo tura mi tam takin kan ngai mai thei awm e. Amaherawhchu Covid 19 avanga hun rei tak kohhran ho kan inkhawm loh avangin biakina kan inkhawm loh avangin Pathian biak awmzia hi zir chian a ngai a hriatna kan han nei thar a, chuvangin October thla chhunga thupui zir bing atan kan han thlang a ni. Tin, he thupui zir bingna min zirpui tur hian Rev. Doctor Lalchawimawia, tuna Zemabawk Pastor Bial vawngtu Pastor kan han beisei a, ani pawhin he zirlai min zirpui tur hian a inbuatsaih a, ani hi Worship and Homiletics an tih Pathian thu zirna a Pathian biak inkhawm chungchang leh thuchah sawi chungchang te zirtirtu tlak ni khawpa mithiam MTH degree tha taka zo a ni a, tun thla a hemi min zirpui tur hi a lawmawm kan tia kan phur hle a ni. Amaherawh chu engkim thupui a hmasa ber tur Pathian biak awmzia tih tun kara zir tur hian a thlang a, buatsaih peih veka a in dah hnuah nimin a tun a record hun dawn maiah khan Covid positive first contact a nih avangin an han quarantine ta thut mai si a, chuvangin ama buatsaih sa vawiinah hian kein zainah hian kein ka rawn chhiar thung dawn a ni. Ama thawhrimna leh ama kut chhuak vek a ni e. Chu chu ngaithlatuten min lo hriatsak Kan duh a, a rawn chhiar saktu hi K. Lalrinmawia, Rev. K. Lalrinmawia ka ni e. Kan thupui hmasa ber atan chuan Pathian biak awmzia tih tun kar atan thlan a ni a, a kan mithiam a buatsaihtu Rev. Doctor Lalchawimawia buatsaih ang Kan han chhiar ang a, tin eng emaw han sawi belh zeuh chak kan lo nei tak leh a leng tho turah ngai ila a tha ang e. A hmasa berin a sawi hawnna kan nei phawt ang. Tunlai Kohhran te nun hian chim tu tam tak a nei a, mihring nun hi khawvel thil nen a inchawhpawlh thui ta hle mai. Chuvang chuan sakhuana chungchang pawh hi ngaihtuah thar a ngai ta a ni. A bik takin Pathian nena kan inkar leh Pathian biak kan hriatthiam dan pawh hi sawi thar a ngai ta a nih hi. Tun tumah pawh hian Pathian biak awmzia kan zir thar a ngai dawn a ni. Minawlpui chuan Pathian biak kan tih hian worship tiin kan ngaihtuahna in a lo chhui nghal ang a, sap tawng chumi ina a ken te pawh chu a tul angin kan luhchilh chhunzawm ang. Eden huana mihring suala a tluk hma khan Adama leh Evi te chu Pathian nen inkungkaihna famkim nei an ni a, Pathian angin an ropui kan tihna a ni chuang lo va. Chutiang ni chuang lo mah se, Pathian nen inzawmna famkim leh inzawmna thianghlim engmahin a pawlh dal loh, engmahin a pawlh nut loh an nei a ni. Chumi avang chuan Pathian chibai bukna tur maicham hran siam a ngai lo va, A tul bawk hek lo va, an inzawmna kha engmahin a ti der thawng lo va, engmahin a pawlh bawlhhlawh bawk hek lo. Chuvanga inpawh taka leng dun thei an ni nghe nghe a. Amaherawh chu mihring suala a tluk hnuah khan an inkungkaihna chu a lo chhe ta a, a hma ang boruak kha a ni thei ta tlat lo. Eden huan atanga hnawh chhuah an lo ni ta zawk a, an inkungkaihna kha a lo chhe ta a, leng ho thei zia zang an ni ta lo. Chutah chuan eng emaw hmanga an inzawmna tih nun ngai a lo ni ta a, chu chu thil hlan hmangin bul tan a ni a, chu thil hlan chuan a duh khirh em em tih pawh Bible-ah kan hmu a ni. Pathian biak tih hrim hrim a sap tawnga worship tih kan hmuh hmasakna ber chu Kaina leh Abela ten thil hlan hmanga Pathian chibai an bukna, thil hlan hmanga Pathian an biakna kha a ni. Chu chu Pathian pawhin a pawmsak a ni tih Genesis bung li chang khat atanga chang nga ah khan kan hmu a. An thil hlan kha Pathian tana an inphalna leh an nuna Pathian an dah pawimawh zia tarlangtu a ni a. Kaina khan a lova mi te kha a rawn la a, Pathian hnenah Pathian chibai buk nan a hlan tih kan hmu a. A thil hlan dinhmun, a rah hmasa tih emaw, a rah tha ber tih emaw, a piang hmasa tih emaw kan hmu lo. Abel-a thil hlan erawh a ran rualte zinga a piang hmasa, a thau tha tih a ziak tel kher bik a, chutah tak chuan mi pakhat zawk thil hlanah Pathian a lungawi ta lo va, pakhat dang thil hlan erawh a lo pawm ta thung tih kan hmu a. Kaina lung ni lo kha Pathian hnenah a vui a, Pathian a kam khat ta Kaina chuan. Engatinge Pathian chuan A chhal let a, a kam khat ta Pathianin, Engatinge i thin ur? Engatinge i hmel a lo dur tak? Thil i tih that chuan lawm i hlawh lawm i hlawh dawn lo em ni? I tih that lo erawh chuan sual chu kawngka bulah bawk a reng a ni. A duh zawng chu nangma hnen lam a ni ang, a chungah thu i nei tur a ni. A ti a nih kha. Genesis bung li chang ruk leh chang sarih ah khan chu mi nghawng chu tual thah a lo ni ta hial. Helaia thil hlan hmanga Pathian tehna chu a thil a thil hlan thilah khan ni lovin a hlantu rilru, a hlantu inpekna, a hlantu inphahhniamna, a hlantu inphalna, Pathian a ngaih pawimawhna, Pathian a zahna leh a neih zinga a tha ber Pathian tana duhsakna a nei leh nei loh kha a pawimawh ta hle a ni. Tih that a lawmhlawh tura ngaih dan khan rilru a luah tak tlat avang khan Lalpa tana thinlung taka intulut leh zah chunga thil tha tih kha a lo langsar ta zel a ni Pathian biakna ah hian. Tichuan, maicham buatsaia thil hlan hmanga chibai buk chu kan hmu chho ta zel a, Novan sathiang kher a maicham siamah a hlan tih Genesis bungriat chang 20 ah kan hmu a. Abrahaman maicham a siam thu te, Isakan maicham a siam thu te, Jakoban maicham a siam thu te leh Mosia pawhin a siam thu te Genesis bung 12 ah te 13 ah bung 22 ah bung 26 ah bung 33 leh bung 35 ah te tin Exodus bung 17 ah te khan kan hmu hlawm a nih kha. A bung leh a chang thlengin tarlan a ni a, kan lo chhinchhiah hman loh takin tih thu ah heng hi a chang hi ka sawi vek ta lo va ni. Heng hun chhoah hian Pathian chuan a thuthlung hmangin a hnam thlan bik te nen inremna leh inzawmna thar a siam chho ta a. Heng hun chhung hian mimalin Pathian a biakna hi a langsar hle. Chumi hnuah hun a lo kal leh deuh a, Davida leh Solomona te hunah thung chuan a huhova Pathian biakna A lo langsar ta thung a. Exodus hnuah chuan mipuiin a huhoin Pathian an bia a, chutah chuan puithiam ten Pathian biakna chu an kaihhruai a, a kaihhruaina hna ser leh sang khawih te puithiam te kut a lo ni ta a. Hmun thlan bik puan in, temple, ah a huhoin Pathian an lo be thin ta a ni. Puithiam Lalte, Levia chi hoten Temple-ah rawngbâwl hna an thawk chhunzawm ta zel a, an thil hlan tur pawh na men lova duh tuiin sawisel kai lo, hmel hem lo an hmang thin. An duh tui Ran, chhangphut, thu ro, parva, biram, an thuam, a puithiamte thuam inbel thlengin chip chiar taka a tih dan tur hrilh vek an ni. Engkim kha Pathian chuan a duhtui em em a, dan dik takin an be thin tur a ni tih hi Leviticus buah hian a inziak tam hle a ni. Temple-a Pathian biak dan a thang chho zel a. Halral thil hlan chi hrang hrang bakah hla chham te, hla sak te, rimawi chi hrang hrang hmanga Pathian fak leh chawimawi te pawh a lo langsar chho ta zel a ni. Davida leh Saula hun lai leh an hnu zelah phei chuan zaimi te, rimawi chi hrang hrang tum thiam te pawh an lo pung a, an lo tangkai chho ve ta viau bawk a ni Pathian biaknaah chuan. Tichuan, Pathian biak sawina thuthlung hlui atanga kan hmuh langsar zual te lo thlir ila, Pathian biak tih leh Pathian chibai buk tih hi angkhat rialin kan hmang a, han chhui zel ila ti hian a pakhatnaah chuan Histahaweh, Hebrai tawnga Histahaweh tih hi hman langsar tak, Pathian biak, Pathian chibai buk sawina langsar taka hman a ni. He thu hi Bible thuthlung hluiah kan hmuh langsar ber a ni nghe nghe a. Thuthlung hluiah hian vawi 112 lai hman a ni a, a sap tawng chuan worship tih a dah a ni. A awmzia tak chu mahni inkaikun chunga aia ropui daih hma a inlan, to prostrate oneself, tihna a ni nghe nghe a. He thu bik hi thuthlung tharah vawi 86 hman a ni bawk a. A hmanna langsar kaihhnawih chu mahni aia chungnung daih leh thil ti thei daih Pathian hmaah thinlung tlawm leh thuawihna nena intulut Intihniama thinlung ṭhingṭhi chunga a hmaa inlan tihna kawk a ni. Tin, ṭawngkam dang kan hmuh leh chu abhat tih a ni a, chu chu sap ṭawngin to serve, Mizo ṭawnga rawngbâwl sak tihna ang hi a ni a, hei hi vawi 11 kan hmu thung a ni. Leh pahnihnaah chuan yare. Sap tawngin to fear, a Mizo tawnga ṭih chunga inlan tih anga sawi fiah thei a ni ang. Pathian pawisa, inchhuanna, induhna, indahsanna nei ve miah lova Pathian hmaa inlan sawina a ni. Joshua bung 22 chang 25 a kan hmuh ang chi kha. Tin a tawngkam dang lo langsar leh chu Sharat tih a ni a, vawi kua Bible-ah kan hmu a, chu chu a rawngbâwl sak atâna inhlân tih sawina a ni a, Ezekiel-a bung 20 chang 32ah khan kan hmu a, a sap tawngin to service tih anga hman a ni. Tin a palina chuan Pathian chibai buk, Pathian bia tih tawngkam atana hman dang chu Aramaic tawng Segat tih a ni a, chu chu sap tawngin to pay homage an ti a, Mizo tawng chuan zahna lantir kan ti thei mai ang chu. Hei hi Bible-ah vawi 11 kan hmu a, Daniel-a bu-ah chuan hnam dang Pathian biakna tawngkam angin kan hmu thung a ni. Heng bak pawi tawngkam dang lang neuh neuh chu a awm. E, a langsar dang leh chu pangana ah chuan halal tih a nia, fak, lawmzia lantir chunga fak chawimawi tih a kawk tel awm e. Tin a parukna ah chuan yara, a root word chu yard a nia, chu chu kut thing, kut phara lawmzia lantir tihna te a ni. A pasarihnaah chuan Toda tih a ni a, thil hlan tih tur bat neia bat nei nia inhre chunga thil hlan, sacrifice, tihna a ni a, fak leh chawimawi chunga thil hlan nena a hmaa inlan sawina, thil hlan sawina a ni. Pariatnaah chuan Sabbath Hlim taka faka au vak vak sawina a ni. Tin a pakuana chuan Barak kan hmu leh a ṭhingṭhi tihna a ni a, a sawmna chuan taka a awm a, vua, hlap, thli hriam, Thli hriam, ah thli hriam, thil hriam taksa, thil hriamin taksa a chhun lut, a vua hlap tih ang chi sawina, taksa tirethei sawina a nih zawk chu. Heng thumal zawng zawng hian Pathian betu thinlung leh rilru put hmang a bitum vek a ni. Inngaitlawm chawp leh intihniam chawp, indahniam chawp lam a ni lova, Pathian zahawmzia, Pathian ropuizia, a thil tih theihzia, hmangaihna leh malsawmna petu a nihzia te, engkim siamtu leh engkim chunga thuneitu leh roreltu a nihzia hriat chianna leh Chutiang a nih avanga thinlung taka chutiang anga chungnung larh a nih zia pawm chunga chumi pawmna atanga mahni insit ngawih ngawih chunga a hma a kuna chibai buk tihna a ni. Hei hian keini thil siam nep leh bawlhhlawh luhlul a keini Pathian thil siam nep tak luhlul lawih si bawlhhlawh si Amah phatsan fo tu ni chung sia a thatna leh a ngaihdamna avang chauha amah kan biak ve min phal sak avanga thinlung taka lawmna leh nelna nei chung sia a hma a kun sawina a ni. Chutiang tak chuan Pathian kan be thin em tih mahni lo in enin lo inngaihtuah ila tha awm e. Engemaw thil ropui leh chuan awm Lian leh man to pui hlan luk luk lam a langsar lova Pathian chibai buknaah hian Farisai ten an man thelh hlauh niin a lang nghe nghe. Heng atang hian thuthlung lui huna Pathian chibai bukna chu a ropui zahawmzia leh Pathian ropui zahawmzia leh Pathian thatna hre chunga mahni inthlahrung leh inngaitlawm tak chunga lungawina leh thathona nena engkim hlan huama amah fak leh a rawngbâwl tura thinlung leh tih tak zeta a hmaa inhlanna hi Pathian biak awmzia tak chu niin a lang. Chutiang dinhmun a mi a din tawh chuan ama nitin nunah a lo lang a, rinawmna te, Pathian ṭihna te, sual pawisakna pawitihna te a lang tel, a nunah a bet tel nghal vek ṭhin a ni. Chu chu Pathian betu rilru put hmang leh nun dan tur chu a ni a. A biakna hmanrua, element, thilpek, thawhlawm, te chu malsawmna a dawn leh a neih dan a zirin thil hlan inthawina chi hrang hrang a tel thei bawk. Chu chu thinlung leh rilru inpekna thil hlan hmanga lo lang chhuak chu a ni. Pathian hmangaihna chu a fapa mal neih chhun min pekah a lo lang a, chu chu hmangaihna tak chu a nia, mahni inseng ralin min hmangaihna a lantir a. Amah bettu pawhin a tana insen ral ve phalna, amah ngei inhlan phalna, a neih zawng zawng hlan phalna nen chibai an buk thin. Chu chu Pathian chibai bukna hian a ken thin chu a ni. Kan thuhlawm pahnihnaah thuthlung thar lama mi thlir ila. Temple a chhiat hma leh chhiat hnuah pawh Juda ho Pathian biakna hi nghet takin a kal chho zel a. Kha kan Lalpa Isua ngei pawh mihringa a lo chan khan Juda ho Pathian biak dan kha a zui thui ve hle a ni. Tihdan pangaiin synagogue-ah te lutin Pathian thu te a chhiar a, Pathian thu a zirtir tih te pawh kan hmu a nih kha, Luka bung li chang 60 atanga 30 ah te pawh khan. Pathian biakinn a tangka khawn thu ah pawh an lo neih remchan loh vangin Petera pawh a tir a, sangha va mana a kaw chhung atanga an hmuh tangka pahnih thawh tura a hrilh te kha Mathai bung 70 chang 27 ah kan hmuh kha. Synagogue ah hian Pathian thu dan bu an tih Torah chhiar te, sawizau leh inzirtirna te, hlasak te hian hmun a chang zau hle a, an belhchhah erawh chu Kohhran a lo pian pawh khan ring thar te khan chu tih dan thil pek hlan chu an zui thui hle a, an belh chah tak Kristian Kohhran rawn chiak tirin kha Juda ho Pathian biak dan a an belh chah tak chu chhang te an phel a, an tawngtai a, an infuih thar thin kha a ni. Lal Isua khan Pathian biak dan dik a sawi chiang hle a, Pathian chu thlarau a ni. A chibai buktu ten thlarau leh tih tak zetin chibai an buk tur a ni. Pa in chutiang mi chu a chibai buktu turin a zawng a ni, tiin Johana bung li chang 23 ah a sawi kan hmu a nih kha. Helaia chibai buk a tih hi Sap tawnga worship tih lehlinna a ni a, Greek tawngah chuan proskuneo tiin an dah thung a. Sap tawnga worship tih hi tawi tein han sawi belh zui la, worship kan ti na a, a lo chhuahna chu worth ship, Pathianin fak leh chibai buk a phu a worth a, chu a phuna a worth ship a chu Worthship tia sawi a ni thin a, tawng lo thang zelah worthship ti loin worship, TH kha a bo ta a, W-O-R, TH kha bo ta in S-H-I-P, worship, kan lo ti ta mai niin sawi a ni. Greek tawnga proskuneo tih chu worship, tuna kan sawi ang khan phuna tih atanga lak a ni a, Pathian chu chibai buk phu ngawih ngawih, chibai buk tlak ropui ber, biak tlak, zah tlak, engkim siamtu a nih avang te, hmangaihtu a nih avang te, chhandamtu a nih avang te, Malsawmtu, malsawmna hnar a nih avang te, vengtu, venghimtu a nih avang te, ngilnei ber a nih avang te, zaidam ber a nih avang te leh tanpuitu a nih avang te, ngaidamtu, ngaidam theitu a nih avang te, Chung a nihna te chu hre reng chunga a phu reng avanga ama tana nun inserh chunga thinlung tlawm tak leh amah ṭih ngawih ngawih chunga thinlung lawm em em bawk sia amah ngaisang leh zah ber chunga a hma a inlan tihna a ni. Kan tunlai Pathian biak inkhawm nun hian chu chu a keng em tih inngaihtuah ila mahni theuhin Pathian biak biak buk a ni emaw mahni in a fianrial a Pathian chibai kan bukna ah emaw pawh chu chu hre rengin Pathian chibai bukna urhsunah hian lut turin i inpuahchah teh ang u khai. Heng hriatna hian a lawm zawng ang leh a duh zawng, a lungawina nia hriat anga a tana tihsak let ve duhna thinlung pu chunga ke penna, a tana inserh chunga a hnena inlan te hi a huam tel vek a, a keng vek a. Hei hian a huho lam ai chuan mimal inserhna lam a kawk zawk hial awm e. Huho anga a hmuh theihna lai chu Korinth thawnkhat bung 14 chang 25 ah a lo lang chiah a. A bak vawi 58 dang chu mimal nun inserhna lam hawi a ni. Proskuneo tia Greek tawnga Pathian biak sawina tawngkam lo lan dan chu. Tin, tawngkam dang thuthlung thara kan hmuh leh Greek tawnga latreuo tih chu worship tia lehlin tho a ni. Chutianga lehlinna hmun thenkhatah lo lang tho bawk mahse rawngbawl thil tih sawina tawngkam deuh a ni thung latreuo chu. Luka bung hnih chang 37 New Revised Standard Version a kan hmuh ang chi a ni a, Pathian bia tihna a ni. Johna bung 60 chang hnih ah Pathian chunga thil tha ti tih angin kan hmu a. Tin, Tirhkohte thil tih bung 7 chang 7 te bu ah te rawngbawl chang bung 7 chang 7 te bung 7 chang 42 ah te rawngbawl tih angin kan hmu a. Bung 24 chang 14 leh bung 26 chang 7 bung 27 chang 23 ah te rawm bung kua chang li ah te rawngbawl tiin kan hmu bawk a. Bung 12 rawm bung 12 chang khat ah pawh rawngbawl tiin kan hmu a. Philippi bung 3 chang 3 te, Timothy thawhnih bung 1 chang 3 te. Hebrai bungriat chang nga, bungkua chang khat leh chang ruk, chang kua, chang 14, bung sawm chang hnih, bung 12 chang 28 ah te rawngbawl tiin kan hmu a tin thupuan bung sarih chang 15 te, bung 22 chang thum ah te pawh kan hmu a ni. Heng hian an chetzia leh thil tih, henga rawngbawl tih hian chetzia leh thil tih, thil tha tih tih te pawhin a sawi thei ang, a kawk deuh thung a ni. Pathian tan, Pathian hminga thil tih sawina atan hman an ni tlangpui a, chutah chuan thinlung hmin tak chunga inpekna nena thil tha tih chu Pathian chibai bukna leh Pathian biak dana sawi dan chi khat chu a ni bawk a ni. Tin, thuthlung thara tawngkam hman dang leh chu Liturgia tih a ni a, mumal taka tih tur tihsak a sap tawngin specific specifically to minister and specifically to minister in an official manner tia ziak a ni a. Sap tawnga liturgy tih hi he tawngkam leiturgia atanga lak hi a ni a. A huhova mipuiin an tih tur rawngbawl sak na an tih ho hi a sawi a ni, Rom bung 13 chang ruk ami ang te. Marawh chu Korinthon ni bung kua chang 12 leh Rom bung 15 chang 27 ah chuan mipui ten midang hnena chhawmdawlna rawngbawlna an tih hi Pathian rawngbawlna leh Pathian chibai bukna pakhat angin sawi a ni ve bawk thin. Bible chang hmun tam takah tarlan tur a awm a, hei a ziaktu pawh hian a rawn tarlang teuh a, marawh chu kan sawi vek lo mai ang, an lo chhinchhiah kim hman lo takin. Heng bakah hian Pathian biakna, Pathian rawngbawlna leh thil tih ho te hi Pathian hminga tih a nih chuan amah biakna, amah chibai bukna ang pawha sawi theih vek an lo ni tho mai. Kohhran a lo piang a, biakinn a lo pung chho va, Kohhran ho ten Pathian kan hriat dan leh Pathian kan biak dan te, a thu kan awi dan te a lo thang chho zel a. Mimala Pathian biak chu kal reng tho mah se, a huho a Pathian biak, collective worship, in hmun a chang lian chho tial tial a. Chutah pawh chuan Pathian biak dan phung, inkhawm dan kal hmang mumal zawk a lo piang chhuak a, rawngbawlna ki a lo pung a, rawngbawltu an lo pung bawk a. Pathian ram a zau zel a, biakina Pathian biakna hmanrua pawhin hma sawn zel a. Kohhran tiak tira mawl mang taka an inkhawm thin ai khan Pathian biak inkhawmna ah pawh tih tur leh chanvo a lo pung ta zel a ni. Chutiang Pathian biakna hmanrua, elements of worship an tih, a lo pung leh phuah belh lo nih zel awm zel avang chuan mumal taka rem leh kalpui loh theih loh a lo ni ta a. Ram hrang hranga an tih dan inang tlang, Kalphung in ang duhna leh tul tihna a lo lian zel a, a huhova kan hman dan a in an tlan theih nan Pathian biak dan in rual khai leh in ang tlang a lo piang chho ta zel a ni. Chu mi chu worship liturgy chutianga in ang tlang lak khawma ziak a dah chu worship liturgy tih a lo ni ta a. Kohhran siam tan a nih hma kha chuan Kohhran Pathian biak hona reng reng kha liturgical worship veka kalpui a ni a, chu chu a zo tawngin a ziak sa, kaihhruaina ziak sa zui thliah thliah a kal. Tun thleng pawhin Episcopal Church an tih, Bishop nei Kohhran te leh Liturgical Church an tih, ziak sa ring kan tih mai ho hi chuan Pathian biak inkhawmna bu an nei a, mipui nge ni a hruaitu in a puithiam in thu a han chham tur in ziak sa vek, mipui in an lo chhawnna tur thenkhat chuan sak rual dual dual deuh te pawh nia, chham rual dual dual deuh chung te pawh chu awm a, kan ramah chutiang hmang chi te pawh kan nei tho a ni. Kohhran siam that a nih hma kha chuan chutianga worship liturgy chu hman a ni. A ta vek a ni ber mai a, a awmzia chu inkhawma tih tur zawng zawng kha phuahsa leh ruahman ruahman fel sa thlap, buai lo leh harsatna nei lova mumal taka hman tur leh zui tur sawina a ni. Kohhrana Kohhrana siamthatna, Reformation, a lo thlen a, Martin Luther-a leh a hnungzuituten khatianga Reformation an lo kalpui tak hnu khan an hnungzuitu engemaw zat khan Pathian biak dan an ruahman a, a hnuah Kohhran rang Kohhran hrang hrang ram hrang hrangah an lo piang zel bawk a. Tichuan, Pathian biak dan phung leh inkhawm kaihhruai dan pawh a lo danglam ta hle a. Non-liturgical worship an tia, a ziak kaihhruaina awm zui lo inkhawm dan te a lo piang ta bawk a. Non-liturgical worship tih hi inkhawm kalphunga ruahman sa neih tul ti lo ho inkhawm kal dan, inkhawm dan a ni ber awm e. Tichuan, Pathian biak dan kal hmang chu a lo inthen ta phuk a ni. Chutih lai chuan rilrua zawhna awm tur chu a nih leh Mizorama Kohhran ho hian eng zawk chu nge kan zui tih kha zawhna lo awm thei ni anga entirna nia Kohhran mal han sawi hi tih dan kan hriat kim lo avangin a fuh lo palang tih ka hlauna a tlangpui tuin heng Mizorama nge ni UPC North East India pawh Mizoram pawh inkhawm an neih dan an Pathian biak dan te hi non-liturgical worship a ni a, ziak sa rinchhan lova Pathian biakna chu chu spontaneity a sap tawng chuan a tla chawp a, a lo lan ang anga Pathian chibai buka biak mai na a ni a. Tin, Roman Catholic te pawh kan nei a, anni hian anni hi liturgical worship zui an ni ve leh thunga ziak sa zuia Pathian chibai bukna mumal nei tak kawng zawng nei taka Pathian chibai bukna a ni thung a. Presbyterian te, Baptist te, a chhandamna sipai pawl te leh a dang tam tak te pawh an ni ang. Heng hi chumi inkarah chuan kan kal kan ti thei ang. Kal hmang nei ve. Hei Presbyterian Kohhran phei chuan Pathian biak inkhawm hruaina bu kan nei a. Thucha sawi tur thupui duan sa vek a awm ve lo va, Chairman in chu chu chhiar anga tih pawh a awm ve lo va. Mahse, Chairman, Call to Worship, Pathian be tura sawmna, Inkhawm hlanna tawngtai tantu, thuhriltu, hla tih te kha a awm ve lawih si a. Chu taka chu non-liturgical worship an tih leh liturgical worship inkara kan kalna kan kal dan chu a ni. Chu chu a ziaktuin a duan bak kan sawi zau belh a ni. Le hmawr kan bawk dawn anga khaikhawmna lo ngaithla chhunzawm ila. Pathian chibai buk kan tih leh Pathian biak kan tih hi thuhmun a ni a, hman pawlh nawk nawk a ni thin a. Heng hi Pathian hlawk nan leh Pathian tih ropui zualna lam a ni lo va, chu lama kawk bawk hek lo va. Mihringin Pathian chibai buk hian Pathian ropuina a belh chhah phah tihna lam a kawk lo. Pathian tan hekna lah a ni bawk hek lo. Amaherawhchu, Pathian biakna chu mihringte chanvo, mihringte tih ngei tur leh mihring mawhphurhna zawk a ni. Pathian hmangaihna hre chiangtu leh hmu chiangtu tan chuan Pathian biak leh Pathian chibai buk hi lak nat chi leh phun khum chi a ni lova, nin chi a ni lova, chak hle tur, thlak hlel hle zawk tur a ni. Hmangaih Pathian Malsawmtu Pathian, zahngai thei Pathian, Siamtu Pathian a bia tih a inhriat ngat chuan biak char char hi a duh zawk ngei tur a ni. Lal Isua nun atanga thlir phei chuan a taksa leh nunna in inthawina thianghlim ni turin Lal Isua'n a hlan ral raih a nih kha. A bik a nihna chu Inthawitu, sual ngaihdamna famkim kan neih nana min tawngtai saktu, inremna famkim a awm theih nana tawngtai saktu, ngaihdam kan nih theih nana diltu a ni. Chu bakah inthawina thil hlan ran taksa hmanga thisen thil hlan ang khan a tak ran taksa hmanga Inthawina thil hlan a hlan a ni ang khan Lal Isua chuan a taksa leh a thisen chu min tlan nan a hlan a, a nunna a hlan a nih chu. Chu chu Pathian biakna famkim chu a ni. Inthawina nung leh thianghlim, Pathian lawmtlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Lal Isua'n. a tih pawh khan, a Paula'n a tih pawh khan, chu mi hlimthla thlir chunga Paula sawi a ni ngeiin a rinawm a. Chutianga Pathian biaknaah chuan inkhawm peih loh te, inkhawm nin te a awm ve lo. Chu mi atanga miin a hriat fiah ngat chuan tlawm takin inphah hniam leh insit tak chungin, zah tak leh ṭih tak chungin Pathian hmaah thinlung ṭhingṭhiin a tlu lut lo thei lo zawk a ni. Chu inngaihtlawmna leh insitna, tling lo leh tlawm ngawih ngawih nia inhriatna chu Pathian tan rimtui pawm tlak, inthawina thianghlim a lo ni thei ta a ni. Chutiang tak dinhmun chu kan tunlai Pathian biak inkhawmna ah leh mimal nun hian kan thleng pha lo hle niin a ngaihtuah thei a, Pathian biak awmzia kan hre chiang lo va, kan ngaihtuah phak lo a nih chuan tun atang hian Pathian biak awmzia kan lo hriat thar a hun ta hle mai. Kan Pathian biak dan Kan rilru put hmang, kan inchei dan, kan inpekna, kan insenna leh amah kan zahzia leh pawisakzia tilang chunga kan nitin nun kan hman a tha hle ang. Chu mi kaihhnawih inpekna, rawngbawlna a pen chhuah, inhlanna tih te chu a lo hnip zaih tawh dawn a lo ni. Tirhkoh Paula'n Thih pawhin dam pawhin Lalpa tan tia a inhlan nun kha a lo fiah kuar ta thin a ni. Chutiang taka Pathian chibai bukna rilru hrisel kan put theih theuh a duhawm tak zet mai. Hemi a nih rual hian a ziaktu ziak bak thil dang han tham belh chak zawk ka nei a, thupui dangah a la rawn sawi dawn a ni maithei a. Vawiina han sawi lan tel ve zawk ka duh chu Pathian biak inkhawmah hian Pastor te leh upa te, rawngbawltu, Kohhran hmeichhe hruaitu, KTP hruaitu te pawhin Pathian biak inchhungah chutiang khawpa Pathian zahawm chungnung a laka keini engmah tham ni lo kan thut tawh hnua kan khawsak zia inkhawm la tan lo mah ila inbiak sur sur Ti ti sur sur nuih vur vur tih chi a ni lo tih hi i ngaihtuah thar ang u khai. Biakbuk kan luh rual hian Pathian biakna thinlung, Pathian ṭihna thinlung pu nghal ila ngawi renga kan ṭhut te hian miin Pathian zahawm taka biakbuka kan ṭhut ngawih thuap te hian chutiang taka Pathian biakna thinlung pu ṭhin mite thinlungah Thlarauin thu a sawi thin a ni. Mihring leh mihring inpawl khawm tura kal kan ni lo tih hi i hre mawlh ang u. Tin, Kohhran thenkhat inbiak nan kan kalpui dan te an en hian Pathian biakna worship ai mahin fellowship a kawk zawk fo. Fellowship chu mihring leh mihring rinna kawnga kan intihsawtna tura intawhkhawmna a ni a. Kan mihringpui, kan ringtu nihpui, kan ringtu unau, kan rawngbawlpuite nen kan intawkkhawm a ni. Pathian biak inkhawm mah erawh chuan kan biak leh kan kalkhawm chhan ber chu Pathian a ni zawk. Kan mihringpuite tan kan inkhawm a ni lo. Thuhriltu, thusawi a thiam em avanga inkhawm tur a ni lo va, a thiam loh em avanga inkhawm loh tur pawh a ni lo. Pathian chibai buk a, Pathian engkim ti thei, engkim chunga roreltu, min hmangaih a, a fapa mal neih chhun min petu ṭih taka a hma a kuna va intihniam tur Kan ni e tih hi i hria ang u khai. Chu chu hriain Pathian biak awmzia ah hma sawnin tih tak zeta Pathian biain i kun thin ang u. Pathianin a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen.